February ni somni le pali sangpazakwa somriat le paruk ania hemini hian California in pakhata meche pakhat chu thia charani tlat mai silaya voithum ka ania ataksa hliam omte chuan theitop chuin anun na chan him tumin ama thattu hi alo beile veti alang chiang leya amaya te abana te hliam na takatura an thenum khaweng ten silai rian riat lo nan akap tu hian blanket cha tak chana silai met poka silai ri hi an thenum khaweng ten an theta lo renga hei wang hian he poi khoina ra phlak tak hi ma taka riat thei ani talawa an va riat meu chuan poi khoi tu hi alowin sa seng man hle to adu thu samang takin hun hla taka alo man to nge yang le heta rong taka an tha tak hi Sherry Rasmussen ania ani hi February ni sari sangkhazakwa somnga le pasari khan wala wala Washington a pianga u meche pakhat le naw meche pakhat ania chung ko hlim tak u naw in kom ngei tak ani nge nge Sherry pa Nels Rasmussen hi dentist ania anu Loretta hi apa clinica manager in a thok ngal boka chung ko save thei pa ngai tak anyo me Sherry hi ano panlai atangin an unaw zinga adang lam fal leya khongai nanga tak kan ti theyo me ano panlai atangin mere thei jok tele pache jok te puidu na thinlung anei lian leya hei tak hi anu le pa te point aru kan chuan em na thin pakhat ani school lu tran phat atangin azir laya athiam thei pol takani chawa apuitlin huna po tuem motak alani nge yang ti anjir ti tu ten an soi thuin ani lekha thiama azir lai bak thil dang angai tu lutuk lem lo zirlai ni chung khan ngai zong anei om hriat ani lawa start chu lo nei ve nual thrin mai thei bok kan soita kang khan azir lai a bak ril ruwa pengai lawa anu le pa poin le khazir tura an no thrin thu sei turan frelo azir lai pialama mi bright tak ani tel boka le khazir ringot angai tua wang hian achut hle mai ti tur ero ani chuang hau lo skula kalaya atrian no pakhat Emily point Sherry hi soiselan tur rabik lo mei chalim thei tak trian kom thiam tak mi bright tak mi poi soi lau tak ani thu a soi ve hial high school zo nu kum som paruk mi lek ani lain Lasier College California alu chun zoma au koni le anu tei te hnung zuin Sherry hi an nurse ni atum het zuita a nurse ratak ni turin nurse ni tura azin kong chu azo ve tranta Lona Linda School of Nursing a aluta he school a hian au koni hian nurse alo zir ve mek boka alu tira train he school hi nuamati hle mai September sangkhazikwa somsari le pariat khan he school atang hian thatakin azir chuaka master degree nei lolo adwa wangin UCLA a ainziak lut vele a heta azir chung hian UCLA a an medical center a staff nurse angin athok ngal bok classical chunga nurse na athok ngal hi afakom hle kan ti thei o me nurse ho ha zia kan thria a heti chunga master degree nei thei tura abe na hi afakom tak seta aha thin hle ang ti po a hriat thei o me ma se heti chung hian Sherry chuan ha po soilovin classical lo lai na duty boka ahun ol nei anga azir lai azir thin bok rim taka thora chu March sangkhazakwa somriat khan a hmuwa thatakin master degree chu aswal chuak ta nge a ama polom le master degree anei hian kumsom ni le pathum mi chok alani nge a tuna chuan official takin cardiovascular clinical nurse anita ani master degree anei nu hian Glendale Adventist Medical Center a director of nursing na ahmuwa hemuna hian nurse zirlai te na presentation te pe in class la trin bok heta tho nu rei lo te a ami padu zong tak atong ta lawa ngai zong ngai sak ngai reng lo khan tun tum chu aril ruwa ngai zong nei alang ve thlata ami padu zong tak amu hi aming chu John ania amu tira trangin Sherry hi anangai zong ngal ngoi ani ber John apo hian Sherry hi amu tira trangin ami du zong tak alo ni ve chi boka dule du ananin tong chuan hlim dun ngei mai John hi San Diego lamchuak ania University of California Los Angeles
UCLA atunga mechanical engineer zirchuak ania computer hard drive siam thin company pakhat Micropolis athoklai ane Sherry nen anin ton ma a college kal lai vel hian meiche pakhat Lazarus nen anin zui ve na sa thin hle a in ngai zong ni chia chuang si lovin anin ngai na a anin zui na sa a mutte pon lo mudun fo ani o me Jonah hian Lazarus hi angai zong lem lo na in Lazarus zok hian angai zong na sa hle a Jonah ril ruwa ngai zong anga atlak nat ve lo awang ero chuan Lazarus duang chuan thil a thleng thei lem lo thung Hetia Lazarus nen anin kom lai hian Jonah hian amidu zong tak Sherry hi atong ta a Sherry aton hnu phei chuan Lazarus tan hun ane meu talo Jonah le Sherry te anin kop ti la hremi loin Jonah kumsom hi panga birthday chu Lazarus chuan alom sak thuta hemi tum hian ani Lazarus point Jonah le Sherry te chu anin ngai zong ti a hriat tak ni hemi tum hian Lazarus ril ru po an le a in nei hian an tum ti a hriat phei chuan apuak ke lo chau aril runa lutuk chuan Jonah nu hna le kha thonin afapa chu hmangai zia te a hril hiana Jonah nu la chuan ma han lak puiwak ngai na hrebik si lo Jonah la in amidu zong tak le ngai nat zong takaton ta ka wangin Lazarus reng aril ruwa alang to lawa mu po a hmungai ta meu lo a ma zong kha chuan in ngai zong lo ma se engkim anti du na anin zui deuh chot khani thrin sia tuna zet chuan engkim adang lam zota Lazarus ril ru po anazual tulemoti mai turani college an zong nu khan Lazarus hian Los Angeles Police Department LAPD a na adila vanei thak takin police officer na a hmul lawa atan po hun ol nei a har sa deuh to a Jonah angai na po tlem chuan azia ve hret o me ma se alo mangai man to e mawangin chuti mai chuan a theihngil thei chuang si lo hun alo liam vele dewa Jonah le Sherry te po nu pa ni turin anin hual tarup mai he thuwa hriat phei kha chuan Lazarus ril ru chu na tak ane zan khat phei chu Jonah le Sherry te chen na hmuna vakalin Jonah chu eng maw wati tir nge a hei hi Sherry chuan alo ngai thei vak bik lo ani nge yang apasal hual Jonah bula chuan Lazarus chu local to lo tura hril turin na ti ta hiala Jonah la chuan Lazarus nen anin kara engma awm lo thu le thian thatak bak an ni lo thu a soi maya ma se Sherry ril ru ero anuam thei chuang lo an tum lok ang nge in Jonah le Sherry te chuan November sang kha jakwa somriat panga khan tiam tlate tin nu panun bul an tranta a chung ko him tak ni turin malaman thlir sau sawa fanau mal tuan choya leng dun turin an thian te point du saknan hlan mola in nei boruak aliama nu patuak thar te po an ni tin eizon na lama an buai dun le ta viau mai kolan ni chuak chiarin Jonah le Sherry po an na an thok le mol toa chun lama chuan anin hmuman ta meu lo February ni somni le pali sangkha zakwa somriat paruk alo her chuaka hemini po hian Jonah chu ma taka an hatho na lampanin nakala anupui Sherry po hemini hian atho na hmuna azirlai te ma fuina thu soitur ani nge a ma se Sherry hi aphur mol lo an pa hne na po kal lo mai adu thu a soi nge a aphur ngang lo ania nge Sherry chuan a hnungjang na chuan lamin heminia a hun man tur poimo tak chu a phata a ina aom hadam ta thung heminia achunga thil thleng tur hi hrelok ngat sela chuan enganga phur lo po ni se an hathona hmuna hian akal ngeyang le ma se a hrelok bik si lo hemini nge hian ani Sherry chu ro takaka lumani tak ni Sherry chunga thil thleng hi tu manan hremai lowa tlaya an pa office bang lo ho chuan an motor dana kongka in hong aron hmuwa anupui ta na a motor lei sak alom lo boka mak atiang rang hle mai anupui chu a chuak lop ania han ring ngota ma se engma soilawa a chuak ngot chu ni thein a hrebok si lo lau thong rutak chuan anin chunga chuan a valuta a beisei pha khau lo thil chu awa hmuta anupui a hmangai em chu sitting room a lo let ringa boy som tu la alo nei hau si lo Jonah ril ru an ngei mai an nu chu a han en chianga silain voi thum ngot an lo kap ti a hrenga la anupui chu chan thei ani to lo ti po chiang ta viau mai arang theng berin police a hriat tir ta nga la
Jonathan na police anon thlen chuan evidence om theyang zong nan zong khoma silai mu te po an la a ma se silai mu ti lo chu evidence han lak mai tur awang rai hle mai seri pasal John churin hlel masaber ani lo thei talawa police station lama thuzo fia turin an la tanga la huninga mochen an kol hnu chuan John chuan pui thattu ni thein an hrelawa an chua zalen vele tanga la John chuan nu hian hanrin hlel tur an wang ta hle mai police te point han chui zui vak ngai nan hreta der lo mai an hu dewa John te motor bo chuan mu chuaka uluk taka motor chung zong an enfia nu point evidence tur an mu zo ta chuang lo hemi nu hian John te in nei license chu seri ka hlumani khan aboti an hrechuak le ta boka hei po hian an hu chuina konga thui tak apui thei ta chuang lo police te chuan seri te na hian ru tu emo thil ruk tumin alu tanga rin lo takin seri hi an mu thu tanga tumlok wang po ni lovin an ka plum ta ni mai nan nga ya ma se seri nu le paril ru adam thei mol lo an mak pa John thian nai tak Lazarus chu an fanu ka plum tu ni tlatin an thri a police ne na po chui zui turin an du thu an thlena ma se police su nei tu te eroin an ngai dan an so son du chuang lo seri ka hlumani hian seri te venga ru pani silai ne na mi in rok tu an lo om ve chi bok nen hemi te pani tho hi seri ka plum tu a police te hian an ngai thlat ani seri ba na nataka se na hnu ma om kan ti to kha hei hi detective zinga pakhat Steve Hook suan makatiang reng hle a chan chu mi pa te hian mi an se ve mai ngai lo wang ani o me he thua han soi chua po hian police su nei tu te chuan mi pathren khat point anin sual na mi an se ve chok thawania an ti deuh tlat awangin Steve Hook sa thu soi hian ngai poimo a hlo zui ta hle an rin dan pa ngai sa ru tu te moin seri hi tumlo demin an ka phlum ta ti chuan ngai dan alani ta fan hunaliama evidence tharlam om tak lo wangin seri tha chung changa an case kal lai po zoi in a tham ral tiela case top chia chuang si lovin han chui zui ero om tari lo thung anupui seri an tha hnu lok khan John a point a hna ban sanin khopui danga apem san ta boka tin seri nu le pa ten an fanu that tu nia an thriat John a thian nu Lazarus po LAPD a ala thok chun zom tarenga ama pualin private investigation firm te adina kumsang ka zakwa somria le pasari phei kha chuan anna thau that awangin choi moina po adong hian la kumsang ka zakwa somkwa pathuma detective puitling na atho chun zom boka kumthum hnuwa atho pui pakhat nen in nein fanu an nei nge a John a point no pui dang anei vele to boka anu pui seri thi chung changa police te chu chui chuak ngei turin anorte chiam to big fan lo heti lai hian seri nu le pa eroin an fanu that tu chui chuak ngei turin police thunei tu ten lanor chun zom reng thung seri tha ani lai khan DNA test na call changtlung tak alom lo wangin DNA test manga nu chui kha nom zia ala nei thui vak lo ma se hun aliama call thar thatak tak aron suak zela kumsang ka zakwa somkwa chawa phei kha chuan DNA test na call thale changtlung tak aron suak tranta a hei tak hi seri pa chuan rem changa man atum ru hle LAPD point unit thar dinin DNA manga poi khoi tu te chui chua na chak zo ka tho tumin ma la sawa tun ma tual thana case rap thak tak lo thleng to ati tu te chui chua lan si lo te chon ron thar tho chole tranta a heng case lui tak zinga hian seri case po atel ve ta hlau mai ma se an duanga chak eroin ma la thei chuang big lo an call in du thu ala sam lo deu kumsang hi le pali aron her chuak le a an call po ama a in a changkang vele ta boka ti chuan Jennifer Francis an ti chuan seri case chuaron bo zui vele ta a uluk takin seri tha ani laya an DNA sample lo lak to chu a hanzir chianga combined DNA index system a an pui muzo lo ma se thilpui mo tak ero aron mu chuak thung seri bana senan hu ma tang khan a se tu chil lo la cham bang kha khati hun laya police te khan an lo la a an lo la da than lawa kha chil kha mi pachil ni lovin mei chil nge ni ti aron fin fia theita
tuna chuan khati hun laia police ten sherry thattu kha mi pa ni nge ya an riat chu mi pa ni lo ti an fa chuak ta phota ma se sherry thattu hi tunge ani ero riat mai thei alani lo thung Jennifer hian thei to phan chua ma se sherry thattu ber hi a chui chuak zo ta bi ri lawa sherry case chu zoi in a tham ral ve ta ti chuan kumsang hi le pakwa lo her chuaka detective Jimale a thopui pakhat chuan sherry case chu chui zui tlak ni na non thevele ta a anni pani hian ngor takin an chui zui ta a sherry thana hmuna an DNA mu po mi pa DNA ni lovin mei che DNA nge ani ti anon fin fiele ta boka an phu du nge mai jonale sherry te chanchin po an thei anga thukin an zir chho boka an college kalaya an nun dan thlein an thei angin an chui zui zela college ang kalain John hian thian nai tak pakhat Lazarus nei ti te po an chui chuak ta zela he an thian nai tak Lazarus hi tu na chuan detective ni in detective zinga po na thok trapol takani ti po an thre chho ta zel boka ti chuan Lazarus chu atir tong khan seri tha chung changa rin hlal akai lo zia le chui zui ani ve lo zia te po an thre ta a Lazarus chu chui zui ngai ni in an thre dun ve ta ma se Lazarus hi detective ming thatak ania wang le tun thlenga detective na thoklai mek alania wang ero chuan film khur taka an bo zui ngai don ti pon hai big lo aruk theyang berin le film khur theyang berin Lazarus chu arukin an chui chho tan ta a aming po a soingam lovin Lazarus chu number 5 tin an soi mai train hun rei takan chuya an ve hnu chuan ni khat chu an tan Lazarus DNA sample lak thein rem chang tak aroin hong ta hlol mai hemini hian a coffee na no ruak chu Lazarus chuan bolhlo boma apai ta hlo maya a film khur seng ta big lo he a no ruak pai hi police chuan rang takin an vala a no ruaka DNA sample chuan lawata ti chuan seri bana DNA nen anan fia chuan no ruaka Lazarus DNA nuchia le seri bana DNA an mu chu alawin mil ta chia mai jun sang hi pakwa khan Lazarus chu man anita a an man nu hian thuan zot fia Lazarus chuan seri thina chung changa in nam noina engma anei lo thu a soi thung ma se seri bana an DNA sample lak le Lazarus coffee in nawa an DNA mu chu ain mil miaw wangin detective te chuan Lazarus chu seri thatu ngei ti an chiang viau thung Lazarus chu twal thattua pu thluk anita a ti chuan Los Angeles County lungina khung anita lungina an khung nu hian police chuan Lazarus chen na in chuan dapta a chuta chuan kumsang kha jakwa somriat chawa a diarrhea a thil zia ten han hai chuaka seri pasal John a mangai zia voi tam takalo zia ka hei baka hian John chu pasalata na nei theidon lo ani point tudang main an nei big turani lo ti te po lo zia kal mai kumsang hi le som pani chommalam khan Lazarus case chu Los Angeles County Superior Court a ngai tu anita a prosecutor sexual Lazarus in seri athana chan hi thik na wang liaw ania tin bul an han trona heti lai hian Lazarus chuan thiam lo na pakhat ma anei lo thu le seri thina chung changa in nam hnoina pakhat ma anei lo thu ala soita chara hun rei tak chung a case an ngai tu hnu chuan ko chuan Lazarus chu seri thatu nge ani ti nem hyatin dam chunga lung in tang turin a chung thu an rel ta ani